Miswal pa in sayo na ka khan hi chui chuan ron panvatin sai na chu har tur lo om to lova ma si chu chu hi chui mang chia le kalo ni yong china hni na changa kol dongin sayo na conference a kal lo thu chu aron chil ta a hi chui la chuan a om na shader buk si lo ti chuan yong china chuan report pele ta in kan spokesperson hlui pek sai na chuan tukin khan chairman pek jang ho ne na changa aro chun zong zong chu society ne na adunate vek don ti apuanga dananga ama ai o tu in he thil hi aking ko don ani chumi mai ba ka presidential office te chuan pek sai na bana lekha thelu chu lo pomin mithar lak vat an nge na ni ti na puanga office a chuan sai na bungrua te chu lo khung khomin lungai takhian na thok te chuan uilu tukhian an lo thlir liam ringot mai tiang hian sai na chu abopil tangal makani yuri le sangu te chuan no pang te chu lowin fiam pui lein an nei tur te chu yuri chuan lo chop saka pakhat chuan e bela poilo mo lo tin poilo we lian tur te chuan i anga ya lom alo ti chuan sangu wain kala sang zo kanga ama in ka kul zok bukanga chu wang chuan sangu chu la nei mi aso ati le chuan a soi zom hlau takhian sangu chuan kha chang chak lu tuk lola dom do hian om rengang che tin an lei chu anin chwa khuma yuri chuan hlim takhian alo nuya sangu chuan ilo she to em pek sayonan aro zong zong a donate kha heta director hian a soya nari gym center po hi donate ani bok dona ati chuan sayona chang thawin mo tin alo zota mingshat lo hne na changin ania tumidang nge nyang tin alo chang lea yuri chuan aro donate spokesperson changin a bang poka chuan kan be theilofa tuman awm na kan shelo poka khovela changin pek sai na chu abo makang mai ani atele sap chuan abawolom pek sai na chu thito lo tin ni athito alo ti ve sap thakhat liam ta khan ti hian yuri chuan niu sa puanga spokesperson pek sai na nupui hung he chui chu nilila ya bo hnuwa him takin achung tin he na thleng to ti thudon ani sim kui chini pek uyonga liberty and justice party a candidate line upui chu hung he chui ru bole tha tum thu buaya police te chuan an mana mina po thu zofia tura lak ni in he thu buaya hian chuilai mek ani bok mina chu in puangin motor chu luya nor liam tura thu pe ka ni thule police te chui ti har sa turin hong he chui phone li a phei khok te chu thedar tura thu pe ka ni thu asoya chu ba ka hong he chui robotu niarin hlel chuan asilaya mi tha tumring awangin a hmuna police te chuan an ka phlum pokani tina puanga chu news chu sayon anu chuan lo enin a cha chuak leya afapa khunglai khalo langin miswal pa chuan kongkhar chu chumin atlo pop popa nu ta khani omtiro iom ti ka shiania tinge min kalkhum engti thleng nge heta hian min khung don ati chuan cha chuak tak hian ka fapa ka shil to che kha ka chan thei to lo che ka in chhir lu tuka mana khan lo feng him che lai chatur ka chan lo tur che kha nia sayon uluk takin min ngai tharo ka khung bo lo che ka feng him jok che ati lai kha she chuaka om chum hian na tilu tuk hian a chap chuak ta hlop hlop a fapa a hmangai em chu a voi ni na tan a chan le ta ni Mr. Pe kapo a fapa kana kutliam chu lo orin reporter ma chuan midang te aya faniin kapianga ka ngai china politics chungkwa za omfe tak kan ni mai ba ka kapa rampumin anja em poka ma se chu chu dot ve kalo ni kapa chu kalo ngai dan chin nen alo dang hlaka suang to na mai chawan lo ni ka fapa the mo kalo ti chu ron kirlin buaina lian tak ka ron siam poka chu wang chuan kan chung ko ni na te pai thlafekin pek uyonga mi pa ngai ve mai angin ka ding chuak le don ani mi pui zo om tak tak te ka ti swalte min lo pom chuan ke pek uyonga hi
aya chazok turin kapiang nun liang tin apuang ta piap piapa hi jui chu mipui zi hut hut kara chuan ama chau hiana te chuaka ina holein ama te chau chuan Christmas tree te chu chein sayo na nina an thalak te chu tartel buka new sa chuan in thlan na lo puangin pek uyangan pathumna ho thu chu an lo puang ve meka pek chung kwa chuan atop thlengin president din mun chu an lua theita lo court lama ve thung chuan judge chuan defendant hian apasal pa thatin in sirna nei lova chumi hnuwa tol tha thu boy danga nei le buka athil ti ten mi ati na ta fangin court chuan defendant hi mo phur tuwa apuanga simkoi chini chu damchunga lungin tang tura te ani tin ro rel na chu khara an assistant adam chunga pek chung ko la kari num chuan athil ti swalte chu shiain a in chhir buka atwar tu berin shemna angyat kherlo wangin kumnga chau atang don ani pek chung ko chanchin thanghloi po chuan re lama pan ve to a sayo nei ro athil nei te kalsanin khovela changin abo pil mak thunga hi chui chuan do che chu vatlo in ani chuan ilo kir le a tinge local sia spokesperson ka phatsan ti shat kha alo ti chuan I phatsana a shat ma khan a kol ngor ber che a be ngor ber che engpo in soitun to china changin shat chwa enge motali neyem khongai takin min shil ro ati chuan vutangin alabo tur thu asuya aphubalak na azo huna le athil tumte ati zo huna chuan amale ama a in shem tur thu asuya atum dan ma sa ni chu tin ahma anin piak na chu lo langa sayo na chuan phubalak ka zo huna ka tu danin kanun ka mang ve to nga kami du tak nen dam chunga chentun ka duani ati kha lo langa aphubala ka zo fanga kalbo ta ni in ka ring lo chandanga om nge yang alo tia a ho tur lam chuan Mr. Kanga team leader kha tokin ani chuan sayana chuan he thil hi min zot fo china nupa te tu soidun chin le anin hmangai na lan chhuat tir dan tur le pasal chatak ni dan tur te min zot china tin anin piak na chu alo lang lea sayo na chuan zepruk na in dot inin shil chinem tin chota Mr. Kanga chuan achang chuan shet lo ter te hi a chafo chin in ne na hi a hauta kiti fengut lo mo atilia richet an nei na azo engtin nge ti kamngai che iti dan kha tia azo te chu lo langa Mr. Kanga chuan a chepel chin po ani mai thei ma se a beve na salutuk ati chuan hi chui chuan min shil bellero tin alung hnur hlea thuthlain Mr. Kanga chuan basa thil zo dan te chu a shil fight veka zana chuan apa chu dora shwain zanrian eidona na thok pakhat chuan apa hne na chuan I local lelo tuidawin eidonia tin akal le maya hi chui chuan makti tak hian pa ta hian nikal to mi ati ha a apa chuan kapian chama khan heta kal tur hian mintia kamak pa in ti pa chuan lian tak hian ei chun chuna sayo na chuan akal bo ma khan apa chu he dora nge hian lo shwai hi lo ni hi chui chuan chu eng tik nge ipian chamani chuan July aniem chumi hnu chuan aron let lem I hmule em tina zota apa chuan lu lo thingin angai vin lo hle ti chuan anin ruak zau taka chuan ava holea reilowa doorbell chu ron riin inai lo ni inai chuan Christmas ani chep to hi nangma chuin in ruak ka om su kabula local ta che kannu le pa te imhu pe lo ani chuan zin kwalila engti thlenge tianga om hi tum ti hian nga rengi tumami tharuk lai liam to hi ati le chuan hi chui chuan in kha chwa san hlanin lo le ta se kanin tok lawang ti ka hlawani inna akal po hi kalapum thelo ani damdoina changa karon har chwa khan kabula aum nge ani ka chaw ema wangin ni tam tak kamut khan ka harapyang in ka hmuwa
min kal san ngai lawang mai in zan hnung ber kha kala shereng tin dam toina chuan hi chui chu mangchhia in ti buain aron hara sayana mu chuan kamumanga anlo kap chia ati chuan nilo heta hian ko omalom mu hi lero tin akut vuan teng pa chuan alua chuan a chula hi chui chuan apang lumin binti muthil siai siai te po kha kala shefe ka sin arun le tle ngei karinga ni chu wang chuan in hi ka chwa san theilo ati kiawa inai chuan arun le to don lo I ban san ve mai karinga nia ma se tinge reilo te chungpui thei hil theilo tia a hauta ka chuan tinge kalbowa alo let lo chani siaim ni tina zot ngal chunga inai chu lo bu ngatin ka shil thei zong chu theng hil toro alo let to ngai don lo ati muka hi juin shil tura angen lom chungpo chuan a shil thui du lo zaidam takhian hi ju engpo soila tunari chuan min oi don lofa ka du zong chu na tor to lo la lim ve to la ka tiani ati dam thapa hi jui thung chuan kanat lawa ka hlim dan tur chu ama heta om chawin ani kamamoa ka ngai lutuk tin a chap hliama amma to khan inai chuan mi se sadonga a hanen chuan sayon an hene changin alo ni reilote kanin mulok theyangem tin kalna hmun tur chu aron thon tel boka tingi heta kher atisap hi jui po chuan kol dungin a han lak chuan tuma an chong silo number hanen chuan 604 achangin a inchana fangin khoirama changin nge ti chu azong tanghala argana changdai na lo ni ti chuan tu ka chuan heochina chu va hmuin argan changa kola don thu chu avashila chumi mai ba ka ramdang te chang hian envelope adong boka ti hian lekha chuan in siakin miss hong kan lo me he sign lang ke shirna school hi indona wanga no pangpengong te ta na dinania iron to nei ta wangin kan lo me nangma wangin no pangte chuan khovel ma thuan soi ve thei pha no pangten pe se na le malam hun eng tak an nei ve theinan ingai sak chun jom zel kan be se ti chuan suang to na lian tak an nei ve theianga ti chu lawin siakin abula chuan Buben International School of Sign Language ti chu lawin siaka a han keu chuan Republic of Argan ti chu a hmutel bok hyongjin a chuan engzat nge iduneta lotiin hi chui chuan un billion ni lotiin hyangchun chu a chongang mai un billion ni mo ilo ho sa viawem ni ati ha chuan ka ti ni lo chu tiang puisa po ka nei lo shim argan in dona khan correspondent in thoktang china ni lom ni argana chuan aum na tur omangte ishemya lem ati chuan she thiam lo tak khian enge moi soile pek sai na mo hi athil ti na mi ati vak chuan hi chui chuan tunge ni chuangang argan changa run kolte un billion ni te 406 le 604 te thil thleng palani do na mi ati le chuan enge moi soine argana chuan mun chu vasheta po nila engtin ivakal do na mi hi chu argan chu in do na mola ni mek ti chu isyang tiro kal khapani chu tu shan ivakal chuan ithi nga lang tin alo ngai to hle hi chui thung chuan heta ama nga kin ka thiemo vakalin min lo ka phlumpo ni se adang lam lo katan chuan ei nang vek chu wang chuan min shil mai ro min shil ma chu ka holo wang ati tlata hyongjin a chuan ni tlatura a phone lock screen hi ien ngai lo mi ni tlatur hi a chil lu tu kalom argana kan kalpo khan ni tlatur thlir ngal vata hun pakhat ni tlatur moi teu na oma chuta chuan ni tlatur le chhumte chu thla le chewalom atia anno pan lai po khan van enin asin ni khi ibiangang main ati kha hi chui chona ngai to leta ti chuan argan chu va thlengin Buben Sailang Gate School chu avatlo ma sabera an director chuan
Indo na wangin no pang tam takin an rishiat nan hlova izara liao liao he mun hi kan din theya kan lom tak me vani alo tia hi chui chuan sai na thlak chu muin he pa hi ni em ka hminga ron tu nei tu chu ti na zota ani chuan aron tu nei nge ya ma se amarun kal lova ti na changa ti chuan hi chui chuan ni tla tur moi deuh na hmun a oman tia engtin nge chulai chu ka kal theyang atilia i soi chu bestin chapelami ikal theilo helhovin an luam meka an that mayang che alo tia hi chui chu kal lui ta thovin chapel chu awa hmuwa ma se thuya kal hmain helho chuan arun hmuwa an selai kin chuan tin chupin an man ta ngalani motora chuan phurin chuta chuan hi chui anga man tam tak an lo oma thok le khata an chuan na motor chu ripurin ading chota an hnuloka chuan motor hi runding vein chuta chang chuan mi pakhat hi arun chhuaka chupa chuan hi chui chuan na motora puan chu chemte hian runzai thlerin aluta shen ho kut phorna chu runzai chumin thom nei lo tur chuan arun tia amal mala chhuat tir zelin hi chui huna thlen ve chuan aban phorna phel lo le amit tuamna phel sak lo chuan a motora chuan alu tira rang takhian atlan let puita ni ma se hel ho chuan run hmuin an silai chuan an ka pop popa tlanzel pa chuan hi chui chu akun hnem tir char char bok hi chui chuan thil thleng chu rap thla ka tingang mai an hnungloka chuan helpol te chuan an motor chuan an umzui zel bok si ti chuan rampil rila chuan lupuin hel ho chuan an mutalova chupa chu motor changa chukin hi chui ban phorna chu arun zai cha saka amit tuamna a phi thlak sak chuan hi chui chu ron mengin a hmangai saya na lek kalo ni maktiin amel renga sai na chuan thinrim tak hian kalo kala ka zon ma chu lo ngak turin ka ti chakha tingi hetai local tia vin fakin hel ho hmu lo nan chuan motor phena chuan an biru zuya sai na chuan nangma wang hian voing zat nge ka plan ka thlak ni nilo atira chang to khan in rul ve to chuan ka tumangin a thleng thei ngai lo shim shim iti chazo vek chin ati le chuan chevek ro se engkim hi ka ti chianga plan angin thili ti zela ani le kanin kara hian plan angin thila thleng to reng reng em katan chuan ani lo chen chakha ka plan chu ni ishaem ka chen thei lo che ila ka chingin katal chuak thei lo fa tuna lek phei chuan ni khat poi telovin ka om thei lo heti lai thleng thlengin ka local pha ni hi tien thinrim cha o chiao chuna tia sayana chuan engtin nge ka tel lo vai om thei lo thui soi thei engkim mi shan nuwa chu tiang chuan engtin nge soi thei ati ta ka chuan engei soyom zia lo ti sapin inai thu soi hei cha hi ka shil thei che a local to don lo ati kha she chhuakin ka u in thil sui nei mi nilo chumi ma chuan khamini kha neng thu che ngei shat tinge tiang khan min ron en min shilro eng thunge shilche ati vin to hle khamini khan miswal pa chuan ti hian soya ishiaem ipa pek jang ho khan hong he chui naw kha athatalom o car accident kha pek jang ho ati tir fe ka ni kha chaklian tak kha na sutira pek jang ho an khovel laka changa min phum bo tum lu tuka ma se naw te khan min lo hmuwa tina shila sai na chuan kathi sen zungza ma changa ka ming thleng hian he kanun bol hlo taka ka thil ti ti kom chun chu ven him che he ni hi ju ma se kalo veng him reng reng au che kalak sak jok che ni inaw innun iswang to na zong zong te kapa chuan ati chat sak fek che ni tin yujina hi jui naw thlan ma chuan a ding renga inai chu lokalin ishe ve ta mo arun tia hi chui na sheve em tia azo chuan inai chuan a shevek to chuti chung chuan anunita nala hlana tin dot chu shila sayana chu lung chetak khiana chapta ni
hi chui chuan chu wang chuan mo min local san in thiam lo wangin mo tina zota sai na chuan ka kalsan lo che mani in shemna hun ka momo mai chawani ti hian chhuan lam ka siama engki mi sha to tho chuan apoi lo ve ka tia heta hian kom ve the renga lom tin kain ngai to a shelawang mai in ka omanga chuan hlim takin ka siam to chenga ka tia engtik lai chungin nge itel lova kalawom theilo tak ni ka tumber chu zalen na pek che kha nia kain hota ni chuan keima kain ngai dam ma chu in shem ka du ta ni tin mi tuit la zoi zoi hian a shila engtik thleng nge ka nga don che ishat kha in mangai taka kan no main in chen chen na le in sha thiam lo ton nei in hun kan mang tam zo ka kalo la hak don che ni chuan engtik thleng nge kala nga don che shim nai phu ni chuan keima hi a shem tu tur chi chu ka ni tin a vin chep shepa sai na chuan tu na hian min chima lom ka ma ai ding hi kwa che ka chak lu tu ka ka in sum sham sham ani hi ati chuan hi chui chuan ka in sum to lawang tin a fop ta a tuk zinga chuan sai na omna chuan no mudunin an hlim em ema hi chui chuan sai na phone chu hongin a soi dikani hi tisapin nitlatur le chhum thalak tam tak chu a en kuala kumthum chung kan cheng dun to a I phone ke ngai lo wangin kalo shangai lo fa nitlatur hli ran ni hi ati chuan nangma fe kan ni kha alo tia chu wang chuan ami arkana hian ikal tina zota sayo na chuan ilaka chungin a hla a chuan ka hmu theina hmun che ni buka ma se tianga ka hmu che hi ka ring ngai lo fa alo tia hi chui chuan 604 number khan mirun kola ni tiro tia azole chuan khamini khan mumang ka neya ilo chapna salu tuka chu wang chuan nilo chuan lam mai mai ni chu io ka she chak lu tuka atilia hi chui chuan tinge sailang ke skula khan kamhinga I donate tia azole chuan un billion ni ka donate sha choina yem ati chuan anin nei thu tiam pathum te bo chetu zok zokin un billion ni choi turani hi chuina ti kha she chhuaka sai na chuan kanin nei thu tiam ka bo chedona pek sayo na hian hong he chui hi a chen don ani chuan ke pak chaya na ni lo hian ka na yang che tin anin fop le a ti chuan sayo na te in lo thara chuan an chan te chu lo leng donin Mr. Kanga chuan sayana a hmule tur chu azam hlea an tin na in thleng te chu adil chung mai spokesperson poni to lo hi tingai zam viau lo tin anui toi taka dokanan hankil chuan ei tur te chu lo tamin atui hlom em ema hi chu he siam fe ka mi an ti chuan sayana chuan ka siam ani hi lo tin makan ti hlom ngang mai an han fiam lai lai chuan chu tiang ani lo Asia mathiam lova ati lai chuan hi chui chuan aka chu aron hu pe sakvat an sung bun bun chu lo langin yuri chuan amoi lutuk alo ti deu tlok tloka hi chui chanu chuan azung bun en pa chuan amoi hle mai ma se ka she thiam lo ani tinge inin nei non le kher angaya thole ngal kalom puye cheu tin an hlimpui hlea hyongjin chuan taka I hminge thak ti hi thu dikaniem tina zo chuan nimo engin ngei thak tin an zot ngala hi jui chuan lo chan sakin pek ui yon yu chu nangma chau tina yun chu mangai na lo tin yuri chuan khovela ka mangai chhun tina mo tin alo lom lutuk yongjin a phei chuan over tak hian hei himo nangma tak tak chu lo tin Mr. Kangala chuan tinom so khopa lo lomin pasal romantic berni na kalompuya che alo tibok ingtika nge presidential office ha iron kirle dona atizom le zat sayan chuan kalo kir to lovang tin alo changa engpoch ni se inin nei le lumna neyang tin anno chu an choi hloma sangwa chuan keini po min lompui vero u
kanin nei ve do na lo tin an hlim hlom hle Mr. Ziong apo sanghador lo hong thar lein nuamati ema sayonan avatlo chuan ei tur lo siam sakin eiro idu berani hi tina chop nai saka sayana chuan khamini changkhan sangha hi ka ele theilova sangharim ka sha thian kha hun kha ka she chuak thina ati sap chuan adang kalo siamang che ti pa chuan thotuma sayana chuan angai lo ti pa chuan lian tak hian hopa ama ang thovin ila siam thiamani hi tin Mr. Ziong chuan duat tak hian a ei turte chu lo pe zela hi chui po anu le pa te fatloin anu chuan inin nei na po min chil lofa tin alo lung oi lo hle a apa chuan anui mel ka mungai lowi ti kha tuna chuan anui ve to hi a hlim lutuk apa ki nge chuang khoya nge in chena tin azo chui le a hetilai changa venghla taka ti chawa changin koron tlo chin don chewalom tin anu chu shil chui le a anin ngei tlang to hle a hodon chuan pona inai chu lo dinga inai chuan ka tipal ka tur tir rei lutuk che ni tin ngai dam chu dil thaveta u hunkal to chu thenghil vekang hunkal to kan tan reng chuan tun huna kan hlim theilowang nun hlui chu thenghil vekro alotia a kut chu von sakin u ka hlim lutuk hlim ka phu ve ni ti min rin tira nangpon hlim na chui phu ni atilea ti chuan broadcast station a chuan Yuri News pon lai chuan sign mang chuan alolet chela Ismaila Platima airstrike te chu lo thlengin Korean mi leisa te chu sipai tenan mana chumia wang chuan Ministry of Foreign Affairs sarkar chuan inhum himna tur headquarter atina chumia ta na chuan negotiator pek uyona atir bukani sarkar chuan shenlai te himna tur angai poimo ber dona chan chuan ni theinan theito pa chwa buk dona ni tinan puanga hi chui chuan a chwa vela chuan sayana chu vakol ngalin a chang theilo ngui taka ina ho chuan sayana chuan ron kolin in biak na chu kan nei zo che a kalo ho do ne ati lai chuan do che chu lokalin kan kal thei to e ti na ron shila sayon hnuaya a thok chale to hi lo ni ti hian an soya nupa te hi an oma chumi te pahni chu in hong lo tak hian an cheng dun reng thina an thinlung thu te chu soi chuak thin ta se an in kar chu adang lam dewangem tuna hian theitop chwa chale ta se nupa dangang thovin anum ve theangem tin nupa te hi noma chumi te pahni chuan an thinlung thu te soin thudik an soi chhuaka hlim taka anum dun ve theinan theitop chuan tumani atop ta